Hmanzanah kan zuk tawh a, kan zuk kal a, u leh naute nen kan han kal khawm hian hiai a, tah chuanin a tui hi hal em em a ni. Tah chuan a pa in, E a pa, tlawng kamah khuan min dah ula, tlawng lui tui khaw ka in zo. Ka in zo vek maw? Min vui mai rawh. Min vui mai rawh u. A ti khan ka thinlung hi a kehsawm a ni. Tui hal ringawt mai a hun a tak. A natna ai pawh khan a na ang tih ka ring a, chuvang chuan kan thawng zingah ka lenna ka kalna apiangah ka sawi a, ka hnuk a ul a, ka insum thei lo. Hetiang hian vawinia Ropuina ramah Pathianin a lo hruai ta. Vawiin hian Mizoram UPC te thlarau kohhran, thlarau hmangaih kohhran kan tih kan chhuan em em kohhran in ni a. Chumi ni vang chuan ropuina rama a muani a kalna ni ah hian kan khum var khum te hi lo zuang tho suau suau teh u. Kan tawngtainaah te khan Pathian hnenah khaw tha te kan dil a, Pathian Thlarau Thianghlim hnathawh chu lo thleng mawlh rawh se a muan i hmuinah hian kan ti a. Chumi ni avang chuan Thlarau Thianghlim Kohhran ti a, nangmahni pawhin a in inchhal. Kohhran dang te pawhin a kan rawn hmuhna chu Thlarau bak hi hmangaih an nei lo ti khawp a kan lo chhuan chauh in ni. Chu avang chuan vawiin ni ah hian Ropuina rama a muani a kal ni hian kan lam dawn lo mi? Kan lawmpui dawn lo mi? Tui hal reng reng a tlawng lui luang pawh in zawh vek duh khawp a, tui hal a kha Lalpan vawinia hian kha tui hal kha a phal tawh lo a, an hnenah ropuina ramah lo hruai ta. Tah chuanin hahchawlhna, Pathianin a kan tana buatsaih hahchawlhna hmunah chuan vawitirah hian aa muani pawh Pathian hnenah Pathian ang chhungah a awm ngei ang tih ka ring a ni. Chumi ni avang chuan vawinia hian tun huna kan hun hman mekah hian Pathian Thlarau Thianghlim chu lo zalen mawlh Rawh se tih kha kan duh dan a ni. Chuvang chuan tun hunah hian tho u, kan rilru kan ngaihtuahna te hi i ti ulh lutuk lo teh u. Tui halawm tawh lohna hmunah khan vawinia hian kan unaunu, kan fannu, kan nau kan hmangaih em em chu a kal ta a ni. Chuvang chuan tun hunah hian Thlarau Thianghlim kha lo zalen mawlh leh se tih hi ka duh dan a ni a. Ka tawngtaina pawh Lalpa Amuanin kha a natna tawrh avangin a tui hal em em a, a pa in a pe a. I hnenah i lo hruai ta, tui hal awm leh tawh lohna hmunah chuan ka ti a. Pathian hnenah lawm ka sawi a ni. Chumi ni vang chuan vawinia hian Pathian i fak ang u, Pathian lo ropui ber rawh se tih kha kan sawi ve a ni e. Zawn deuh hlut a, kan tina chhan chu tawngtai kan deuh mai a, mahse a muantei tlem khan sawi ka duh tho a. Hei a nu leh pa ram a tak bawk a, sawrkar hnathawk a awm thin a unau te nge helaiah an nih lai pawha fel tak a awm thin, hun a fel tak ringaw fel tak a ni thin a. Tin, chu lai pawh chuan chu inkhawm neihpui tur hian min han sawm a, kum vel lek kan ni a naupang ruah se, An tui thei em em mai a, Pathian han ngai lo tih mahse khawvel thawn mihring hian kan chin kan hriat loh angin. Manganna beidawnna te vangin ama duh lo zawng lamah te pawh a han tlan lawk lawk chang te pawh awm lai a ni a. Tukin khan tawngtaina Pathian kha mi panga vel khan kan han hlan tlang a, hei chhungah hian zingah chuan Keimah rilruah Lalpa thu rawn thlengah chuan aw Lalpan a hmangaih zia kha lo thleng a, Pa bulah pawh Lalpan a hmangaih a ni lo rilru phah nan pakhat mah hmang chu aw Lalpan a hria ni tih kha a pa bulah pawh ka sawi nghe nghe a, a pa pawhin a thih dawn laiin A thlamuan thu te, a Lalpa pan a nghak hlelh thu te, a sawi thu te pawh a duhah chuan a rawn sawi nghe nghe a. Bible-ah hian kan en chuan a inlan a ngaitu te hnenah ti nia. A sakhaw hruaitu ropui tak tak Pharisai te leh a lehkha ziaktu leh puithiam te pawh Pathian ngai miah lo rawngbâwl miah miah mai. A awm ve thei tho a, hetiang mi mang ang te hian Lalpa hi an ngai em em zel mai a. Chuvangin heng ho thih ni te pawh hian Lalpa hian Thlarau malsawm ni a thlen tir mai a, kan vengah phei chuan a ni leh zual emaw tih turin Lalpa ngai ngawih ngawih a mittui tla chunga sualin ti em em a ngawl liam ta hi Lalpa hian A lo hma hmangaih thin em? A hnenah hian an chawl thin ang tih te hi beiseina thar min siam sak nghe nghe a ni. Chungah te chuan ka ngaihtuah a, hei hmanlai ta daih mai la sangkhat lukua sawmsarih inkarah phei hi chuan mithi in hi a mithi te pawh awm hlei thei lo deuh tawh takin An vir buai a, an hlam nasa thei khawp a, hei an va khawih a. Chutiang khawp chuan thlarau mite hian mithi ni hi an lo lawm thin a. Tiang thu hian UPC ho hi chu mithi pe zel ila tha, an lawm em mai tih hi mi tam tak fiam thu thawhna a ni a. Chuvangin heng ni hi kan rawngbawlna ni pawimawh tak a nia. Pian ni ai thi nia kal a tha zawk tur chu Bible ah kan hmu a. Vawiin hi kan rawngbawlna ni ni tih kha a rilruah hian a mi tam tak pawl dang dang, kohhran dang dang nena kan han lam ho a, hlim taka kan awm hian kan inmelin kan inhmangaihin kan inpawh tawn thin tih te kha ka rilruah a awm thin a. Chuvangin vawiinah hian a mawi hi tawngtaina han thlah ve hrim hrim kha ka duh a, a chhan chu inkhawmna an inah hian ka va neihpui thin a, mi hi a lawm thiam em em mai a, mihring dan tak pawh hian mi hi nelin Lalpa hi a ngai em em a ni tih ka hriat hian vawiinah hian Chun pawh hi ka sun ve khawp mai a, tawngtaina kan thlah ve ang a. Hallelujah Nangmah hmu theih lo che ila, che mah ila. Ani Jopa chuan nangmah hmu thei lo che mah ila kan bulah hian i vei i vei thin a tiin a lo hre ang khan kan zavai mai hian vawiinah hian min hmuh lo chu mah kan awm lo. Amuan Teipuai Lalpa kan Pathian Nangmah ram ngaiin nasa takin Lalpa kan Pathian a ni hi Kohhran hotu hmaah te rawh velin awm thin mah se he khawvela hun nu hnungah chuan Lalpa kan Pathian aw hmanlaia Lalpa i tirhkoh te pawhin mithi kuala Lalpa rawngbawlna an nei thin ang khan Vawiin thleng hian Lalpa tan Lalpa pastor te leh rawngbawltu ten he thlarau aw nangmah ngai ngawih ngawih a Lalpa kan Pathian a hun liam ta hi Lalpa kan Pathian nangmah ang chhunga chawl a hahdam tur leh awi thil tih theihna hliah khua Lalpa malsawmna tinrenga i khuh kan beisei vangin kan rawn thlah hian ta Vawiinah hian kan zavai hnenah hian Lalpa kan Pathian i ram ngaihna thar te min nei tir la, a chhungkua te nu leh pa unau te pawhin Lalpa i ram ngaia Lalpa khawhar tak leh Lalpa beidawng taka mawl lian ta hi aw an tana i ram ngaihtirtu leh aw i ram tana Lalpa ke pen titu atan Lalpa he tih hi nangman malsawmin i kohhran tan pawh nangman malsawm a chantir turin Chhandamtu Isu hming te hi leh Amen. Vawinia a muan che i kan thlah liam na ni, a khualzin kawng a zawh tawp na ni a lo thleng reng mai a. Ka unaute leh ka thiantena an tawrh ve atan hian fasun hi a rapthlak lutuk a, an tawrh an tawrh zawh hi ka ring lo a. A nu leh a pa pawh hi an ngaihtuahawm hle in ka hria a. He thihna hian rah tha tak. He thihna hian Lalpa hmel hi min hmuh tir lo ang tiin ka va hlau em. Lalpa ram min ngaihtir se. A thlawn hian Lalpan a a muan tih hi a khualzin kawng hi a zawh tir tawp tir hi ka ring miah lo a ni. Chuvang chuan Lalpa rawng kan bawrna kawngah sum leh pai thawh ri ngawt hi a lo tawk lo va. Lalpan a duh dan leh tha a tih dana ka ana taksa a ak tul pawn khatia taksa in zan tur khan Lalpa hian min lo duh hi a ni reng mai a ni tih hi a taka lo hre chiangtu leh lo to tawhtu ka ni kan ni a kan chhungkua hi a harsa em em mai a. Kan fapa pawh kan sun a, a chumi hnuah a nu buaina harsatna in a tawk a, tah chuan a muani nu leh pa te nen hian ril takah hian kan inpawh awp a, E kha in in kha lo luah tir ta che u, lo dah ruak ta che u, engemaw lai ber kha ka zu tia. Tichuan an lo ti a, a zu awm a, mahse a awm rei lo. A chhan chu midang hnena a awm khan eng emaw buaina a tawk kan tawk ang tih kan hlau va, anni chuan min lo enkawl pui thei a ni. Chuti khawp chuan buaina harsatna kan fapa a boral hnuah pawh tawn harh tur kha kan la tawng harh chuang lo va, tikhan buaina a rawn thlen zel a ni. Tunah pawh hian a muan a muani hi boral hian Lalpa lam min hnaih tir lo vang tih hi a va hlauhawm em? Kan tawngtai pui vek hi a va ngai em? Lalpa kan auhpui vek a ngai tlat mai a ni tih kha ka enge ka thiam leh ka fel vang ni lovin kan Pathian engkim ti theia hian a ram kan thlen loh a hlau a, a ram kan thlen theihna turin Hreawm tam tak tuara thisena min rawn tlantu hian a hnen kan thlen theihna turin tun hunah hian hun harsa, dawrh hreawm, rapthlak lutuk kan fate hmang hian kan lo luhlul lutuk a, min rawn vuah a, min rawn ti a ni tih hi kan hriat hi a va pawimawh tehlul em. Ka sawi hre lutuk, local day ka hre ve lutuk a ni vawiin tukin ni pawh hi a vawiin ni hian ka hre Ka sawi loh chuan ka taksa na tuar leh dawn bawk si a, ka va hre em Lalpa ka ti, Lalpa ka va hre em hi ka ti mawlh mawlh a ni. Chuvang chuan he thihna hian kan zavaiin kan thalai te pawh ti hian kan inralrin loh laiin kan chungah hian thil a lo thleng thei. Enge kan chunga thil lo thleng Lalpa rorelna hi mitin hian hmachhawn lo tur kan. Hei vawiin ni a Muantina min lo kalsan na ni hi a hei mihring pawh kan tha hnem hle a, Lalpa tenin hlawk takin kan hman chuan a ropui dawn a, tin hei a thlah. Aw le ka sawi duh laiah kan luh tawp pang a, Pu Chhuanawma te nupa Mazimi nen Amuantei sul hnu vawiin mipui kan awm hum hum ang hian kan awm reng dawn lo va rei lo te a. Chhungkua chauhin in awm dawn a, chulaiah chuan hun hi Pathian min pek hun hi Armuantein a kalsan avang pawhin hun hi a rei vawng vawng dawn a, tin rei lo te a hman theih dan awm bawk a, chutih lai te chu han present nan kan duh luk a nia. Hexopa lehkhabu ah khan Bung sarih chang thum chang li ah chuan natna tuara a rum a rum a pan dam thei lo a mang an em em lai khan a mang ang tawngkam te ti hian a lo chhuak ta a. Engmah lo maiin thla tam ka hmang ral a, zan ninawm tak te chu ka tan ruat an ni e. Ka mutin engtik takah tho ang i maw ka ti a, mahse zan a rei em em. Khawfing chah thlengin ka let ka let a, a ti a. Hun ti reitu, chhun ti reitu, zan ti reitu chu hrehawm lungngaih mangan kan tuarna hnuaiah hian zan a rei vawng vawng thin a ni. Hrehawmna hnuaia dan a rei duh zia chu kan tleirawl lai i ka hriat reng chu. Pu Ruala pa lo vat hi a che sual a, phul ropui hung hi tian a sat a sat a, an sat chhum ta kha lei a insawh thla ta chut mai a, A insawh khan a ke phah hi a sawh tlang thla ngur mai a. Chu rua chu han chawisawn an tum thin a, a na nen a chawisawn zo si lo va. Kan velah hian min tanpuitu ve ve an awm lo maw tiin an kuk rai rai thin a, tuma'n an chhawn si lo va. Khawnge maw khatia han intuar hlum ringawt dawn chu pa hnuk a hlat ang reng deuh si a ka ti a. Ropui chu kan kit tha leh ta a tia lo. Ke phah sawh tlang ngur chu ropui han kih chu a tlu tur han inkar vel chu a nuam lo khawp mai a ti. Chumi na chu tlangval hoin an riahpui ta a. A tuar chhel bawk a, thlan ta bawrh bawrh mahse a na lo ve a ti tlat a, na hmel khan a awm duh hauh lo va. Keirawl aa deuh pakhat hian Ka pu hi ke phah kha pawrh tur si a, a nat hmel tehlul nen. Na lo ve ti tlat mai a, a na lo tak tak em mawni le? A han tih zauh mai a. Ruala pa chuan, Ar pawh hi in va al tak em ve aw, na lo ve, mahse mut a chhuak lo a nih hi, a ti. Ropuiin ke phah a sawh tlang tawh chuan mut a chhuak lo. Na lo mahse mut a chhuak lo hrim hrim tawh a ni. Chuvangin a tuk zingah chuan e, nizan kan han tuar zet chu zan 11 hen a ni, a ti daih mai a ni. Zan khat khan zan 11 a hen a ti a ni. Mahse zan a rei em em. Khawfing chah thlengin ka let ka let a. Jopanana tuar reh thei lo, dam thei lo. Kar leh ah thla leh ah a reh deuh mahna tia reh ni awm si lo, mang ang tawngkam lo chhuak hi. Pu Chhuanmate nupa chungna pawh hian a thleng ngei dawn. Zanin atangin zan rei an han hmang ang a, chhunah ni a lo chhuak ang a, thinlung an kal tuk tut ang a, Ni a va rei em an ti ang a, ni leh zan hi a rei engemaw chen chu a rei tlawk tlawk dawn a ni. Chutih laiah hun tawi te kan hman theihna tur lai erawh chu kan sawi duh a ni. Nuam, hlimawm, lawmawm kan tawhna hmunah zel hian hun a tawi thin a, ni te pawh a tawi thin a, kan duh khawp lo thin a ni. A chulai han sawifiah nan chuan thil ngaih lo lamah lo ngai lo ta ila, kan tleirawl lai khan hei mihring in ngaihzawn na ang hian ngaihzawng chu kan nei ve tan tawh a, mahse eng la rim ngam deuh lo hi kan ni a. Chutih lai chuan hmuh zak deuh mai hi chu ka nei ve a, kan kutah hian a tui chawi tur kal tui um phur hi a lo kal thla a, bang awngah ka lo bih a. Kan kut a lo thlen chuan ka lam a lo hawi a, ka tawlh dawr mai a ni. Bang awng atang khan min rawn hmuh ka ring a niang chu. Kha, ka ti khawp a ka hmuh chak kha a ni a. Kan tlangval ve uai tawh sia ka pa ten hetiang thi an lo awm a lumen a ngai a. Lumen na te hian han kal ve tawh ru hei tlangval in ni ve tawh hi a ti a, kan han kal ve a. Mengmang hlei lovin kan han lut kha tui um hun na chhak lam. Thingfak keuh tawkah hian kan han thu hnawk mai a. Tichuan, kan hmuh chak em em kha u ten an lo hruai ve tan lo niin kan dak chhuak chu ka bulah khan a lo thu reng mai a, ka thaw hawk mai a, ka che ngam ta hauh lo va. Zun a chhuah pawh chuan ka zum phal ta lo va, ka zun hlanin ka thutna hi min lo luah se engtin nge ka ti ang tih kha ngaihtuah a ngai a, ka tuar ta fan fan mai a. Zan dar sarih thimhlim vel a lut kha kan ni a, zing ni chhuah ni kan fe ah khan kan ṭin a. Ka mawng tamah chuan thingfak hriam thla hi thlur thum hian a val phei kuap a, mahse ka mawng a kham lo reng reng. Zan dang pawh zan khat la chhunzawm dawn nila ka la huam zan. Chu chu enga ti nge kan tih chuan mawng kham damdawi khan ngai a ni. Aw, khatiang tak khan mahni chauh pawh a hlim taka eng nangmah ngai lo va, pa te nu te an thih lai pawhin, kan nupui te kan pasal te an thih lai pawhin, kan fa ten min thihsan lai pawhin hlim taka min awmtir reng theitu chu Lal Isua chauh hi a ni. Chuvangin Lal Isua Krista bulah hian awm tlat ni sela, An lungngaihna pawh Lal Isuan a chhawk ang a, an manganna pawh a chhawk ang a. Tichuan Lal Isua Krista bulah chuan an tha lo muang thei dawn a ni. Zan rei em em tih kha zan a va tawi em tiin ren daih dawn a ni. Lal Isua Krista hnenah awmin theih tawpin Lal Isua Krista i bel zel ang u tih kha Thihna lusunna mangan rapthlakin min nuai lai hian kan neih nge a dan duhsak takin kan inhlan ve a ni e. Pathian hnenah tawngtaina kan nei ve leh ange. Lalpa Isu kan Pathian, hei vawiin a amuan tein Lalpa hei ni hi a lo kalsan dawn. Dar 12 vel atangin Lalpa thlahna kan nei ang a, Luangmual dairehah hian Lalpa a nu leh pa leh a chhungkua a ngaih em em thin te kha a lo kalsan tawh dawn a ni. Chutih hunah chuan Lalpa amah ngai mittui hul lo, nu leh pa leh chhungkua tan a zual bik ang. Aw, chungte tan Lalpa thinlungah lakian theih si lovin engtia tih tur nge tih an ngaihtuah pawh a, a lakian dan tur hriatthiam hleih theih hauh an lo a mang an thlak khan a rawn bei dawn a ni. Tichuan Lalpa zan a rei anga ni a rei dawn a ni, chutih hun ve leh chuan Lalpa tanpui an ngai ta tih hriain Anmahni chhana Lalpa tanpui turin nang lo hnai thuai thin ang che. Lawmna leh hlimna thlamuanna chu Lalpa nangmah chauh ngei i ni. I kiangah chuan Lalpa lungngaihna a kiang thin, a manganna a kiang thin, a hrehawmna a kiang thin. Chu chu Lalpa nangmah chauh hian mahni chauh hmun hlim takin min awmtir thei a ni tih hriain an lungngaih an mangan an ṭah a lo chhuah piang in hnenah lo tlu thei turin Aw Lalpa a nu leh pa te leh unau te pawh nangman kuangkuah tlat ang che. Ropuina zawng zawng nangman nei la, Lal Isu min thianghlim malsawmna ka rawn dil ve a che. Amen. Pastor Zoramthara ka ni a, Mizoram UPC ah hian General Treasurer ni lai mek ka ni a. Vawinia kan sun mek kan vui liam tur Kan unau duh tak Amuantei. Tiang ang hun kan han hmang ta mai hi kan sun em em a. A pa Upa Si Lalchhuanawma hi tunah hian Mizoram UPC Administration hnuaiah hian Board hrang hrang kum hnih atan ten kan han inruat a. Chungah chuan Zonuam hmuna kan Assembly Centre khumi enkawl turah hian board lian tak kan nei a. Chumiah chuan tunah hian kan board chairman ni lai mek a ni a, tunah khuan office te luah thla tawhin quarter thenkhat kan luah tawh a, hall zau tak assembly hall mi nuai aw nuai te chu mi sang thum leh sang li leng vel sa turin tunah kan inbuatsaih mek a, chumiah chuan ani hi kan hruaitu pawimawh tak mai a ni a. Tin, unaunu a Muantei nu, Numa Hlimi hi Mizoram UPC kan kal kawngah LAD kan tia chung General LAD ah te pawh kan huai kan hruaitu lo ni tawh te an ni a. Vawinia hian Kohhran in kan sun em em a, puipa te pawh Khutilai office atangin kan lo chho a department hruaitu te nen vawinia hian kan sun a, kan upa Si Lalchhuanawma te chhungkua hi Kan sunpui a, khawpui chhunga bialtu pastor te leh tin kan kohhran hruaitu te pawh vawiin an rawn tel tha in ka hria a, chu chu vawiinah hian a general aiawhin lawmthu ka sawiin kan sunna kha han sawi kan duh a. Tin, hetiang anga thihna a lo thlen hian tawite kan sawi duh chu vawiin nia a bik takin kan upa Lalchhuanawma te chhungkaw tan bik pawh kan sawi duh a. A zahthlak em em a, thihna a lo thlen hian a zak lama kal chuan a zahthlak em em a. Mahse chutih rual chuan he thihna hi kan tawpna tur a ni lo va, Pathian thu a taka lo thleng, he thihna hne a thawh lehna ropui tak min siamsaktu Lal Isua kan nei a ni tih vawiin i hria ang u. Hallelujah Amen. He thihna hne hian kan tho leh dawn a. Chu thawhlehna chuan he khawvel natna hian min tibuai ngai tawh lo va, Isua tlanna thisen avangin hnehna Hallelujah kan chang ngei dawn a ni. Unaunu Amuantei pawh hi khawvel lungngaihna te manganna te thihna ten a tibuai ngai tawh lo vang. He in hi Lalpa mi ten kan chenna a ni a, Assembly te kan nei thin a, a nu leh pa an awm loh pawh hian Amuantei hian rawngbawltute a hmangaih em em a, an chhungkua hian an hmangaih a, He inchhungah hian kan tlangnel a, kan thlamuang thin. Mahse, he inchhunga kan tlangnelna, kan thlamuanna min petu chu Lal Isua a ni. Hallelujah! Chu Isua bulah chuan chatuanin a cheng tawh dawn a ni. Hallelujah! Lalpa fakin awm rawh se. Lal Isua ropui ber rawh se. Hnena min petu Lal Isua lo ropui ber rawh se. Isua thlamuanna chu he inchhungah hian a tharin lo thleng rawh se. Amen. Khang te kha kan sawi duh a, Pathian hnenah tawngtaina kan nei ange. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Lalpa ngei chu au thawm nen. Vantirhko chungnung ber aw nen. Pathian tawtawrawt ri nen van atangin lo chhuk dawn a ni. Hallelujah Krista thi tawh ten tho hmasa ang. Hallelujah Amen. A nunga te nen kan in tawk khawm leh dawn a va ropui em. Hallelujah Amen. Amen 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 nen a hla mawi kan sa chhun zawm zel dawn a ni. Beram no thianghlim a hnena kan sa dawn a ni. Amen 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 Hallelujah Lalpa hei vawiin ni ah min han en teh Hallelujah mihring lam dan ah Lalpa van a en Setana hmelma nunung ber min pek thihna in lo a rel mek he thihna hne thei tur hian vawiinah kan hnen ei awm a ni tih kan hriai hnenah lawm thu kan hria Amen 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 Hallelujah Amen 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 Ran lo thiam a chu chawi mawi a Hallelujah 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 Amen Hallelujah Amen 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 Hallelujah Amen Amen Nena nena kan phuang zel dawn a ni. Isua hnena, Isua hnena lo tur a awm lo. Hallelujah. Hallelujah Amen Hallelujah Isua hnenah lo tur a awm lo e engkimin a thupek a nawi thin Hallelujah Thihna neiin kan tho leh dawn alawm Hallelujah Amen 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 Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah Lal Isua ropui rawh se. Amen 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 Hallelujah Amen Le hei dar 12 lo ri ta a, kan rawngbawlpui kan farnu unaunu si Lalrammuanpui thlahna hun hman an ngai ta mai hi Kohhran hote min tihhrilh hai hle mai a, a damna turin theihtawpin Lalpa kan au a, Lalpa kan kar a, inti laiah a nu leh pa te pawn theihtawpin Lalpa an kar a. Kan tawngtaina ang khan mihringah han indil ila chuan kan duh anga intihhlawhtlin sakna chi a ni a. Kan tawngtaina kan ngenna zah avang pawh khan marawh chu kan Pathian engkim roreltu, thuneitu Pathian a ni a, kan thatna tura engkima roreltu a nih avangin Vawinia hian kan dilna min chhanna chu heti hi a ni a, chuvang chuan tukinah kan sawi tawng khan a bik takin kan upa Silal chuan Awma leh Unanuma Hlimite pawn he Pathian chhanna ah hian a lawmna lungawina hmu turin an rilru an ngaihtuahna te a inbuatsaih a pawimawh hle a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Chuan vawinia kan hun hman dan tura chu Pathian thu ka chhiar anga, chumi ka chhiar zawh chuan chhungkaw aiawhin thusawina hun kan hawng anga, chumi zawh chuan Pathian fakna hla min sak sak turin Unaupa Vanlaltlansa a Lalpa Isua hmingin kan sawm anga, an in hla a sak zawhah thuchah kan sawi anga, Chuan thuchah kan sawi zawh kha chanchin ziahna hnung lamah hla thlan sa a awm a, chu chu Pathian fak leh chawimawi nan kan sa anga kan sak zawh a, kan General Superintendent Rev. Pi Lalrinawma'n vawinia ka deuh hun ti laiah tawngtaina in min khar sak anga, chuan thla te kan la anga a tul anga kan tih zawh ah thlan mual lamah heti lai bialtu Kan upa Lalnuntluang a chang te, Zonuam Kohhrana kan tual chung chairman ni bawkin hun a hmang dawn a ni. Tin, naktukah hian thlan nghah hun hi dar 11 leh chanveah tilaiah tan theih kan tum ang a, bik takin Kohhran mite leh tin midang te pawh chuta hun ser hmang thei tur chuan kan inbuatsaih a tha awm e. Chuan vawinia kan ngaihthlak tak ang khan Kan unau Lalrammuanpuii thlahna hei kan sawi tak ang khan kan General Superintendent Rev. Pi Lalrinawma te, General Secretary Rev. T. Laldingliana an hming kan sawi vek lawng lawng a, min lo hrethiam bula nichina ding Rev. Zoramthara General Treasurer te, tin Rev. Lalruatfela General Mission Secretary te, Rev. Ngurthanpar ATI Principal te, Rev. Thangliansanga ATI Lecturer te, tin Bazar bialtu Pastor, Pastor Gospel Thanga aw General Sunday School Secretary Rev. HT Vanlal Engmawia, Tlatlang bialtu Rev. P Lal PB Lalhmuliana chuan Thuampui bialtu Rev. HB Lalzamlova a ni a, Reiek Pastor-i nimin atang tawhin Rev. Alal Nghaksanga chuan Bawngkawn Pastor Rev. C. Ramsangbawra, Dinthar bialtu Rev. HC Lalthlamuana tikhan ka sawi kim ang chu maw? Sawi hmaih ka lo nih chuan min lo hrethiam dawn nia. Chuan hei kan District Chairman Upa Bial Thangchuanga te leh mi dang dang kan upa te Kohhran tana thahnem ai tak tak te hmel kan hmu a, a thlamuan thlak hle a. Chumi piah lamah chuan kan farnu, kan rawngbawlpui vuina hun hmanga lo kal zawng zawng te hnenah Kohhran aiawhin lawmthu kan an sawi a ni. Pathian thu ka chhiar anga kan sawi tak ang khan he chhungkua aiawh thusawiina hun kan hawng dawn a ni. Chanchin tha chuan a ziak bung 14 chang bul atangin chang li thleng hian kan chhiar ange. In thinlung mang ang suh se, Pathian in ring e, kei pawh mi ring ve rawh u. Ka pa inah awmna tam tak a awm a, a awm loh chuan ka hrilh tawh tur cheu a ni. In tan hmun siamin ka kal dawn i, in tan Hmun ka han siam chuan ka lo kir leng a, ka hnenah ka la ang chu. Ka awmna nangni pawh in awm theih nan ka kal la tur a kawng chin in hria e, a ti a. Kan chhiar chen chu ka pa inah awmna tam tak a awm a tih lai hi a ni. Awmna tam tak awm si hian a chan loh theih dawn a ni tih erawh chu. Vawinia kan rilruah awm se tha in ka hria le chanchin sawi turin leh chhungkua erawh chu sawi turin hun i lo hawng ang. Awle Puina mahni fanu te chungchang an chanchin sawi an ngai hi ka mang lamah pawh hianin ka beisei ngai lo va, min bar khai hle mai ang erawh chu Lalpa rilru atan kawng chho ve zelin sawi lo thei lo dinhmunah ka lo ding ta si a, ka sawi pah deuh nuai mai thei a, a remkhawm dan te min lo thiam sak turin ka ngen hmasa chu a, a hmasain hei a. Kan fanu leh keimahni kan chhungkua min hmangaihtute zawng zawng a kohhran hrang hrang leh NGO a department te hemi veng chhung mai piah lamah veng pawn lama mi vek te mi thahnem ngai tak mai heti lai min hmangaih in rawn tel pui a, inchungah kan paisuam hi lawmtu kan sawi hmasa a ni. Tichuan. Tunah hian Siaha lamah kan vui lai thla hi live video in kan an rawn ti ve a, live video in an rawn ti lang ve a, ka quarter ruak lamah an lo sun hle, an tap luai luai mai a. Tichuan hetiang hian han sawi hmasa ta ila, kha chanchinah thil tam tak a inziak a, sawi vek ka tum lo va. A Muantei hi a kan fanu pa ber dawttu a ni a, naupang tet atangin a hrisel tha a, a unau zawng zawng te chhanhimtu leh hma dingtu thin a ni a, amah hi a pa deuh tel tawl a, A hmel pawh hian unau zingah hian a tha za ber a, ti hianin tlangtin mual tinah kan Zoram hun chhungah kan han pemna ah hianin kan inzui dal dal thin a ni hi chhungkua min ti hlim duh thin ber a ni tih kha kan sawi hmasa duh a, tin hei heng ti laiah hian han sawi daih ila Siaha lamah hian kan awm dun a, kan awm dunna chhan te engtiangin nge a natna a inziak tho na chungin tlem tlem an summarize leh lawk ila tih te kha kan sawi duh a. Nikumah May thla Siaha ah Division ah PWD Department ah hian ka thawk a, Siaha Division ah. Tichuanin ka fanu hianin ka khawhar lutuk tur hlauhin ka pa hi khawhar dawn em mai ka awmpui dawn a min ti a. A rawn in volunteer a tichuanin min awmpui ta a. Aa zirna lamah hian BA thleng ve a. Tunlaiah hna an tih mai tur te a vang tawh si a, unemployment problem te tam tawh em em avangin chuti lamah kan inchhawm phei ta min ti hlim em em a. Kan pahnih zo hianin a vaipa kan kuk kan ti mai a, santal kan awm hi kan pathum chauh hi ni a, chhungkaw inkhawm te pawh hi kan pathumin kan hmang ve mai thin a. Ih. A ni hi min ti hlim em em a, a hetiang ringawt chuanin ka ti a, department lamah te inzir thiam a nakinah chance te i la hmuh ve takin tiin technical branch lamah te hna file dealing te zir la ka ti a, a tho a phu em em a, kei ai ai hian office kal dawn pawh hian a lo insiam a ti hian tlaiah lah ni se ka ban hma chu min lo Min lo nghak a office atangin. Tiang chuanin kan han hawng a, inah hianin kan han chau deuh thin a, dar ngang hnu lama stress deuh mai a ni leng a, kan han hnathawk thin a si. Darkar khat te kan han mu a, tah chuan inkhawm lo zan chuan chaw te hi kan ei a, chutiang chuan a tukah chutiang zel chuan kan hun hman dan a ni a ni ti hlim em em a ni tih kha lo duh tawk leh ta ila. Tichuan hei a nat dan chanchin hi tlemin kan highlight leh zawk ang a, a short thei ang bera sawi chuan pan chhia a atanga septicemia to heart failure hi ni ber mai ni. Ka lo ngaihsak lutuk lo va, i Aizawl ka rawn eina hmun ber khanin ka mit a na ka ti a, sawtah ka check up ang che ka ti a, vawi hnih ka sawm a, mahse ka mit hi a na si a, kawng a thui ropui mai sia, kilometer 360 chuang lai nia ka mit hi ka zuam lo a ti a, chuan ka haw phei leh a, chumi hnu chuan ka hmui hi rawn bum ringawt te kha ti a ti khan a insawisel a insawisel a, tichuan chumi hnu rei lo te ah chuanin a hek hel ve lampang hi a kalh tlat mai ka tho thei lo thana ni awm e a ti a, a lo inzut tir a, a zut tupa lah chuan hetah hian thana kal khawm a nih hi te a lo zut vat mai a ni thum lai vel mai kha. Mahse chumi hnuah pawh chuanin a reh thei si lo a, khua te kha sik ta a, Doctor Sangte zuk entir mai teh thianpa khu ka ti a, zuk in entir a, thana aw zawng a ni lo, ngai la dawn nih hi lo ti a, khatiang khanin an khawsik tan nghal hlarh hlarh mai a, marawh chu kan doctor khan a rawn leng hlauh mai a, ni sarih July Sunday tlaiah khanin a rawn en a, ka thaw a hah a ti a, khawsik a lo sang bawk a. Doctor chuanin, E khai a, hnai a hun em aw a ti a, Sirin in an bit a, an fawk hnai deuh a, E khai, a hnai thei e, hospital lamah a rang a rangin lo va phei rawh u, ka zai nghal dawn che u a ti a. Tichuan ni sarih July Sunday tlai vek chuanin e hnai tam deuh kha zai chhuak a, tichuan a tuk thawh thawh tan te thawh leh te nilai thleng te khanin a la bu tha hle a, an khawi ho an dressing lai khan. Tichuan doctor pawh lawm em em a, hmai chhuak tha a, Aizawl ka la ngaih ka ring lo chu chuan a ti a, e ni maw ka ti a, mahse a lawm em em rual khan a heart rate a kha a hniam thei ta hlek lo mai a. A stable thei miah lo mai a khawsik reng mai sia, a thaw hah ta bawk sia, a hlauthawng ta thianpa thil dik tak min hrilh ang che, hlauhawm a nih pawn ka ti a. Helicopter in hmuh hmasak ve leh hmuh tum bula in phut phei rawh min ti a, mahse khua chhe reng si a, aa kan han book ve chhun leh kan han biak ve chhun ang te kha a timing hun kan tih ah khanin min lo ban tul san ta zel mai bawk sia. Chuan inrinni zing khan Lalpa chakna ringin i thei ang tiraw? ka ti a, a Muante hi a bu nghat a, a hetiang a na reng reng a awm ai chuanin by road kan kal mai ang u a ti a, chuan ambulance nen, nurse nen, oxygen inkhai chungin nachhawkna nen tichuanin nileng kan rawn tlan a, khulai Benezera khuan Kan thian tha ten min lo buk sak diam a, kan ambulance man te min lo pek sak diam bawk a, lawmawm hle mai a. Chuan chawlhni tlai thleng khan chuanin kan la normal chho zelin ka hria a, mahse chawlhni zanah khanin doctor khanin kan nu hnenah khanin a lo sawi a, a heart a lu valve pahnih hi a leak a thu nasa. A leak nasa lutuk tih pui thei ni tawh lo. Critical condition a inawm a, thup awm thei ni min ti ta mai a. E, khat atang khan chuanin kan trek sawk mai a, mittui kha hnai tan ta a. Chuan kan rilruah chuan Lal Isua tihdamna kan zawng hmasa a. Kohhran mite, kohhran bik bik awm loin kut ka dawh zel a. Department lama kan hotute kan thiante hnenah pawh kut ka dawh zel a, keimahni kohhranah phei chuan ka dawhna leh zual a, Tlangtin Mualtin Zoram dung leh vangah keini karah tikhan min lo hre ve a, an lo inlat a, pakai lawn a tikhan min lo tawngtai sak a, a chutiang chuan Lalpa'n ropuina puang eh puan nan a muante hi ti dam leh ngei dawn ni hian ka hria kei pawn ka kar nasa a, a min hmangaihtuten Airbus te a ti mai ila, engage mai ila, i Calcutta in khur thla mai ila an ti a, mahse doctor kha kan rawn a, min lehzilh hrep a, hetiang ang dinhmun critical lutuk tawh ah chutiang te engtin nge sawi ngam? Chawi chet rual chi pawh ni lo a. In inzai hlum nghal ang min ti a, chuan ka chhuak a ka thian te min hmangaihtu te kha kan hrilh nghal a e a ni tak maw an ti a, chuan chung te chu kan kan sawi kai duh a. Tichuan a hat reng a kha chawlhni zan atang khan chutia a valve a leak an tih atang chuanin heta kan rawn phei laia a hat ret 110 lek lek ni thin kha 70 a chho ta thut thut mai a, a buai ta a respiratory rate te pawh a sang nasa mai a, chuan kan mang ang ta a Pathian kan ko a. A, mi inkhawm lai lai te ka ti buai a, tawngtai nghal ru te ka tia, ka hmelhriat ka duh a, kan nel tlak zawng phei chu pastor pawh ni se, inah haw la, chawhmeh in tawngtai nghal rawh te ka zuk tia, khatiang khawp khanin kan hotu Reverend te pawh kha ka zuk ngen a ni, ka mang ang lutuk khanin. Chuan department lama kan hotuten min lo tawngtai nasa em em bawk a, tlang tin mual tinah Siaha te, Lawngtlaiah te, Serchhip tlang dawhah te hria hria ang khan min tlai nana Lalpa kal tlakin kan tawng nasa em em a ni tih kha kan sawi duh a. Chuan nimin piah te pawh khan a rawn tla hniam hret hret a, heart rate kha 70 atangin 56 Niminah te phei chuan 56 atangin 49 a tla thla zel a, ka thiante hnenah pawh hei tlemin a improve zel e ka ti a, ka lawm a. Nizanah heti laiah kan unaupain unaua tawngtai a ngai a, Pathian i kar ang u, i han chho ang u a ti a, hospital atanga chho kan tum laiin chawnpui saw kan rawn pel thui hman lo, min rawn phone let a. ICU ah an ko che, an ko an ko che an rawn ti a, kan let leh kha thil lawmawm a nih hi kan ring lo sa, kan nu phei chuan a ring lo sa a, a tap a tap nghal a. Mahse kei erawh chu Lazara kai thotu Lal Isua ka rin hneh em avangin thil dang zawng zawng ka paih thla a, engah nge ni tah Nazareth Isua a kal alawm, mithi te kai tho thei tu kan nei a ni lawm i enga tinge ka ti a, marawh chu kan han thleng a, a lo thi mek chu lo nia, khang a monitor a an supervise na a an han monitor na zawng zawng a hma ka sawi ho ret a kha awmze awm lovin a lo buai vel nei nuai tawh mai a, chuvang chuan tap chungin Lalpa ka nau leh lawm lawm a. Marawh chu minute sawm kan han insawi a, ka sawi ding zo ta lo a, amarawh chu thi sual a nei hauh lo a, muhil ang khanin tikhan a kal ta riai riai a, chu chu kan duh dan a ni a, Lalpa hianin a mite, amah hmangaihtute tawngtaina hi a chhang hle in ka hria a, muang takin a kal a ni. Tin, chutih laia kan belh zawk duh chu chawlhni zanah khan, A tui in hi hal em em mai. Solom atang pawh khan Septicemia hi enga tinge eh an tui in hi a hal vek em ni tih te ka zawt a, a hal deuh vek te an lo ti a. Chu chu a va lut apiang mai khanin tui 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 hi ti thin a, nurse in pek an phal si lo a, an pek pawn hetia ka va hnawm ang lek bak kha an pe phal bawk si lo a, ka va kal a. Nichina ULT sawi ang deuh khanin ka pa tui min pe rawh a ti a, nurse ho in an phal lo ka ti. Tui min pe rawh, tui min pe ula, thlanmualah min vui dawn nia tiin ka ṭek ta sawk. Mai e, khai thlan mual a inbui nghal duh khawp a chutiang ka fanu in tui ha la in awm mai chu ka pe em em ang che, nurse ho pe ang chu in pe tur a ni, ka thiam thu ka pe a, ka pu an han ti a in pe tur a ni ka ti a, tlawng lui pawh dawr kang duh hial khawp a dang ru hi enga tinge ka fanu hi ti em em a in lo dah ka ti a, ka hnu ka ul a, ka chhuak a, tawng pawh ka tawng tha thei lo a. In lo pek loh daih chuan te ka ti a, ka vau kha ni ta ber mai a, ah ka va lut pawnah ka va chhuak a, ka va lut leh a, in lo pe em ka ti a, pe an ti in pe hnem em, pe hnem an ti a, ka hmuh laiin pe rawh u ka ti leh a, a pa hian pe rawh se ka pu nangmah pe rawh han la rawh u ka ti a min pe a, Bawihte. Ka tulh teuh ang che aw, ngatinge hetiang tui mai mai tui i mamawh a ti chuanin min vui ro te la ti ve nghal. Engpawh ni se i dang ro hi ka hmu thei lo ve, hei vang hian i thih phah hi ka ring lem lo, chuvang ka tulh ang che ka ti a. Mahse tam tak ka tulh thei lo va, aah enge ni a hrawk lamah khanin resist tu awm avang khanin leh A hak dawn zel avang khanin tam tak a in thei lo a, chuan vawi vawi hnih vawi thum ti khan kan ti a, chutiang te Hawite hei i duh tawk em ka ti a, umm a ti a, hei an si det dawn che a, na hre lovin an awm tir dawn che a, tui hi hei bak hi ka pe dawn tawh lo che ni aw ka ti a, chu chu ka inbiak tawp na ber a ni a, an si det a, ventilator in ti khanin ti ta char char a, doctor ten a sep hemi a pan atanga kal chho septicemia intan atanga septicemia u kan tih sepsis infection hi a kal nasa em em mai a, blood stream kal tlangin a vak a ti hianin organ hrang hrang thin kal a bei nasa lutuk a i fanu hi a hat a phei chu hei ti dinhmun hi a ni a. A kal erawh hi chu border line ah la awm a, kan la chhan thei anga liver pawh tha nia. Marawh chu lungngai suh. Hei in bul ICU in bul vel ami te pawh hi hei heart fail ve tho an nia, ventilator te kan hmang a hei an rawn that ve leh tho saw ventilator te tunah chuan kan khawi tawh sin tlem in tih vang khan ka beiseina kha sang leh ta a tin. Ka sawi ang khan ka beisei nasa na ber chu Lalpa min hmangaihtute lah Lalpa'n Lalpa hnena min tawngtai saktute, Lal Isua hnena min ngen saktute kha zawng kha ka beisei nia, in hmel pawh rawn lang suh u, mi tawngtai na ka hriat khan a tawk ka ti ni. Amaherawh chu vawiinnia kan dil loh zawk ka dil loh zawk Lalpan a thlarau a hnenah min lo chawlh hahdam tir ta a ni. Lal Isua fakin awm rawh se. Mihring lamah erawh thung chuan ka vui hle mai. Lalpa engatinge heti zo zai hian an dil che a min dil sak a. Keimah aw ngaithla lo mah la, a mi thianghlim te kohhran hrang hrang leh mimal tawngtaina tal hi chhang ta che. Mi sang tam takin min auhpui engatinge engatinge tih hlir khanin Thlarau lama lawmthu ka sawi rualin tisa lamah ka blame a, vuina leh lawmna a insual mak hle mai. Ka mihring nihna kha ka kar nasa lutuk a, Lalpa hi, Lal Isua hi ka kar nasa lutuk a, damlo tur hian ka dah phal lo reng reng. Chuvang chuanin Lal Isua kan rin chuanin an tam. Pangkhat tiat lek kan nei chuan in tlangsawn thei la hial in nei ang tih khawp a ni a, chu rinna chu he ka fanu dinhmun atang hian a sawi a sawi ni loin a rinna rinna tak hi min fih a nih hi te ka ti a. Chutiang chuan keimah pawh ka inhmu chhuak hle in ka hriatin ama chungah hianin ni e, ka lo tha tura ka tihna kawngah hian kohhran lamah hian ti an lo khawvel ve thin a tun hmain kohhranah hianin Lam se ka duh a, helamah hianin ka ti lam hlei thei si lo a, Saiha kan han awm dun sawn. Bawihte, picnic spot a love song thum tak tak nena an lamna zinga lam ai chuan e, lam tualah hian Lalpa hmingin han lam teh, ka va han lawm dawn em ka ti a, ka thuawiin tichuan an lam ve e, ka hnuk hi a ti ul teuh mai ni. Pa thuawina vang mai pawh an lam kual kha. Marawh chu a inkil tawih em em a, a inkhawm pawn a tlar hnung ber hi chu thin a tlar hnung chu sul a, a lai lum luah rawh ka ti a, tichuan kan han ti kan han ti a, chutiang a kohhran lamah pawh kan inkhalh luh lai leh a lai lum a luah tum a, hma kan lep lak mek lai leh a ni hi sawlaiah pawh hla chang sawi tu ber a ni a, hla chang sawi thiam an ti a. Hetiang hi kan lo ni ta a ni. Tichuan, rawngbawlna lamah hianin chutiangin Amuantei hi nihna ang zawngin emaw a inhmang vak ngai lo a, mi inkil tawih mi kan tih tawh kha nihna lampang phei hi chu duh lo tlat mi a ni a, khaw hrang hrang kan awm tawhna pawh inkhawm ve tawp mai chi a ni a. Hla chang sawi te. Amaherawhchu aw Pathian thu hi kan fah nasa ve a, mahse a tlanbo rei deuh hian kan hre thin a. Amaherawhchu engemaw ti hun chen atang khan Pathian thuthlung hi lo hmu ve in tirhkoh te thil tih bung hnih chang 30 Pathian thu a Petera leh zirtir te An aupui Thlarau Thianghlim baptisma thuthlung chu hmuhin Isua Krista hmingin sual ngaihtatna baptisma te lo chang ve ta a ni. Lamtualah te Isua hmingin a lang chhuak ve ta a. Aw, a va ropui tak em! Kan inkhawmna ah pawh hianin kan pa fa hian scooty in kan inphur a, kan hnungah hian a chuang a, ruah sur deuh pawn nihliap kan khum a tih hian kan pa fa hian kan pa en lo a. Hmelhriat tam lutuk chawlhna tur kan neih lo vang kan pa fa bawk hian kan innghak a tikhan quarter lamah te chuanin inkhawm hun te hianin chu chu kan hun hman dan a ni. Pathian thlalauin a awmpui avangin he natna chungchangah pawh hian a tir atang khan zamna hi a nei lo reng reng a. E a nu nen hianin WhatsApp ah te inbe nasa thin a, a nu pawh hianin a lo zawt thut thin a, a hetiang mai maiin awm chuanin thi ta thut Taula a enge ni thih thlamuanna te in nei ami Lal Isua tawk tur hian i inpei reng em te an lo inti thin a, Bible hi chhiar ngun rawh a ti a nu hian a Bible chhiar tur te chhawp thin a ni. Family group hi kan nei a, tlem te ni mai ila Pathian thu chhiar tur hi kan inchhawp thin a, chung te chu a nu hian in a fuih nasa a, tichuan a nu hnenah pawh Lal Isua hnen thleng tur atan hianin a nun hi a inpeih thu te a lo sawi ve a ni. Mahni ah pawh han sawi ta zel ila, hun tlem ka lo ka tawp tep a, ka lo hmang rei deuh lo pawn min lo hrethiam ula. Nursing home kan bek leh lawk anga hospital a kan awm lai hian kan Pastor Ev Lalthakima Siaha bialtu khanin hriat tih rawngbawlna tawngtaina kha a lo nei a, e khai ropui lutuk, thlarau thianghlim in a chen chilh a, a hlim em em mai, a na pawh a hre chang lo a, chuvangin i fanu hi Pathian hnen hi a thleng ngei ngei dawn tih thlarauin min hmuhtir a ni, a rawn ti a, chungte chuan min ti dam ve sawng sawng bawk a ni. Chutiang zel chuanin kei pawn ka fuih a, sawlaia kan rawn nawr phei dawn pawn Amuante Lalpa chauh hian beisei rawh aw. Amaherawh chu i inpeih emaw han tih lai velah kha ka sawi ka sawi chuanin ka sawi hlau thawng ang, an lungphang ang tih kha ka hlau bawk si a. Pathianah chauh innghat rawh aw ka ti a. Lammi, i nianga i nu lei pa hi Lammi kan ni kan Pathian hi kan zahpui tur a ni lo va, khawvel a lam ai chuanin Lalpa Isua hming chuanin thiam lo deuh pawn lang mai tur Lal Davida pawh kha e, a ropui teh asin, mihring tehna atang chuan a nupuiin a hmusit hial khawp khan Lalpa hmaah asin i ka lam ni tih khan A nih kha a lak ni te kan intia, kan inpui nasa em em thin a ni. Awle, kan tawp dawn anga hmangaihtu tam tak ten a taksa dam nan min tawngtai sak nasa em em a, nichina kan sawi tawh ang khanin niminah te phei chuanin sawlai ka Siaha ka division khawmna ah phei chuanin mass prayer for mass mass pray for A muante hi an ti a ni lengin an lo mass prayer an ti ropui em em a. Chutiang zel chuan Kolasib ah a Kohhran dang dang pawn min lo tawngtai pui vek a ni tih hi ka hria. Inchungah hian lawmthu sawi sel lo hi ka va tak a ni. A mal malin sawi dawn ta ila ka sawi seng dawn lo. Vawinia hian kan pastor rual te kan rawngbawltu Rual mai te piah lamah hianin kohhran hrang hrangin a min hmangaihna min rawn tih lanna keini tan chuan ur sen thual a ni lo kan lawm em em a ni tih kha Lalpa Isua hming kan sawi leh duh a. Chutih rualin Lalpa nasa taka kan auh laiin taksa damna kan dil a, min dilpui laiin thlarau damna min lo pe ta hauh zawk a. Tisa lamah lungchhe hle mai la thlarau lamah chuan Aw, step a lo kai sang thar ta ni Lalram Muanpui chu Lal Isua ang chhung a awm ta ni. Nichin te khanin. Zion hlapui ka sa ve thei ta a. Zion hlapuiin ka thlang che aw ka fanu, he hlapui hi hawn chho la, i Lalpa fak nan han hmang zui ang che. Tichuan kal tawh te zawng zawng kha chibai min rawn buk dawn nia tiin ka thlah ta a ni. Pawh ni se kha kha ka sawi duh tawk ni hrih ni se a tha ang e. Lalpa min kan han sawi chhun zawng zawng te kan zat a mal min sawm sak rawh se. A lo awm e. Tuna nu Zoram Muanpuia pa inkha chhungkaw aiawhin chanchin kimchang takin an sawi a, a lo awm hle a ni. Chuan tunah chuan Pathian fakna hla tuna nu a Muantei thlahna pawh ni Pathian chawimawina fakna hla sa turin unaupa tlansa a Lalpa Isua hmingin lo sawm ang. Hei kan PYD member a ni a, amah thlan nan Buaini-ah hian a chhungte hla thlan Khawpui Mawi tih hla kha kan sa dawn a ni. Ram ngaih lai Jerusalem buaina chhum zin na piah ram hi lungngai riang vang rethei fate eng thawl na ram khi chhun leh zan reng a awm ngai lo ropui na en vel ram a ni. Hmangaih lal nun nem an ka tan a buatsaih ram khi. Aw khawpui mawi, khawpui mawi, hmangaih lungdu kimna ram tu, mi ta hmu lo beram no hmel en vel ram mawi chu. Rang ka chak tual lai leng ten he khawvel ram reng hi ngai lovin ram no hian nu kha fakin lehna hla mawi an sa. Ka rumna thla ler atang hianin ram lo la lang tur ram ka thlir a. Aw ka nghakhlel khawpui mawia ka chen ve hun tur chu ka dam lai ni te tlak hunin beram no hliam tu kha fawtin i danglam van nun khi changin nena hla ka sang. Aw khawpui mawi, khawpui mawi, hmangaih lungdu kimna ram tu, mi ta hmu lo beram no hmel en vel ram mawi chu. Rang ka chak tual lai leng ten He khawvel ram reng hi ngai lovin beram no hliam tu kha fakin hnena hla mawi an sa. Lalpa dan thu Zion a ni, Jerusalem a puan chhuak ta. Krista thihna leh thawh lehna chanchin tha hi a ni. Tu pawh he thuthung a cheng ten hlauhtu reng reng kan nei lo ve. Tu ta sak lo khawpui mawi khi Kan tan a tiam a ni. Aw khawpui mawi, khawpui mawi, hmangaih lungdu kimna ram tu, mi ta hmu lo beram no hmel en vel ram mawi chu. Rang ka chak tual lai leng ten he khawvel ram reng hi ngai lovin beram. ta. Hallelujah Lalpan a fak hla malsawm rawh se. Unaupa tlansa a lawm hle mai ni kha chawlhhmun a BYD a ni. Pathian thu lo ngaithla ang u. Joshua bungruk chang 23 ah hian In enthlatu tlangval te chu an va lut a, Rahabi nen, a nu nen, a nuṭa te nen, a nei zawng zawng nen chuan an va hruai chhuak a, a laichin unau te zawng zawng pawh an va hruai chhuak a, Israel ho riahhmun pawn lamah an awm tir ta a, Thu thianghlim kan chhiar Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Vawiinnia kan unaunu a chuan a amuan te hi la sen dik khai la sen dik khai rawh tih hmangin thlah liam kan duh a, hemi thu hmang hian chawlhmunah Nuthangpui Thlah liam tawh a ka rilru ah nizanah thi tih kan hriat khan ka rilru a lo lang hmasa ber a ni a. Lenei tilai chawlhmun bialah hian kumin atangin Lawngtlai atanga rawn awm kan ni a. Kan bial chhungah hian mi pakua kan inthlah liamna a ni ta a. Pakhat erawh chu khitah Vapara kan kohhran member naupang Helaiah pi leh pu te avangin kan inthlah a ni a, mipa pali leh hmeichhia pali keimahni kohhran kan bial member chu kan inthlahna a ni ta a ni. Chuan Pathian thua kan kal hmain thihna chungchangah he Amuante thihna atangin ka rilruah zawhna A nu leh pa tan te pawh aniang a, tam tak a lo kal a, chu chu ti hian han sawi hmasa ila. A bik takin thalai te phei chu nu leh pa chauh a ni lo, a hringtu nu leh pa chauh kan ni lo, midang te pawn a hun lo mang e, a la hun lo mang e, a va uiawm em kan ti thin a. Tah chuan kan Pathian hian a nu leh pa ten a hun kan tih min zawt ta sela engtik hun nge tha kan tih ang, engtik nge hun kan tih ang tih hi chhanna har deuh tur a ni. Ka hun ruat inchhungkua atanga ka hnena kal tur ka lak apiang chauh inhrethiam si lo a, Nangmahnin hun lo ruahman to ula, ruahman lo siam a ro ti ta sela, chhungkua kan buai dan tur hi tunge hmasa ang? Sual daw mi kan hmasak tir ang nge a kum upa deuh tih kha ngaihtuah tham a awm a ni. Chuvang chuan Pathian engkim ti thei kan chunga roreltuin hun a tih taka chhungkua thihna a lo thlen tir hian Lungawi mai hi thlamuanna a ni. Pathian remruat a ni tih hriat thiam mai hi hlimna a ni. A chhan leh a maw, vuivaina eng emaw zawng zawng mah ila khawvelah hian kan hmu thei chuang lo tih hi kan hriat a pawimawh hle a ni. Kha a pa in Chhungkaw aiawh thu an sawi ang a, thlamuan thlak a hahdam thlak hle mai. Hei upa a Lalnunsanga awm a hmannia ni pawh fapa Lalthangdika accident a boral chunga chhungkaw aiawh an thu a sawi a, hman zanah kan va ralin ka sawi tawh a, record i la break in ka hria ka ti a, a lawm thu hle kha kan han ngaithla chutiang chuan Wendy-ah pawh Lalpa an lawmna thu kan han ngaithla te kha Pathian ringtu, Kohhran rawngbawltu tawngkam ni awm rengin Lalpan a chenchilh niin kan hria a, a va lawmawm em. Upa Lalchhuanawma te chhungkua Lalpan thlamuanin awmpui zel rawh se. Amen. Hun hi. Rei tawh deuh a ka hriat hian ka inthlung thin a, ka duh angin ka sawi lo ang tih ka hlau khawp mai a, ka inbuatsaihna hi a tha hian ka hre sia. Chuvang chuan uluk takin min lo ngaihthlak sak ula tian kan sawi leng a, UPC te hian Thihna ah hian thuthlung in khan chinah te pawh rawn sawi ri zauh zauh tawh a, kan sawi kan inthlah liam deuh zel a, chu chu thenkhat hian kan ngai thei lo lek lek thin a, hmun thenkhatah phei chuan inkhapna deuh te a awm a ni. Mahse ngaihtuah vang vang ila Kohhran tin hian keimahni Kohhran thurin theuh hian ania kan member te hi kan vui Inti bik tur kan awm lo reng reng. Kohhran thenkhat phei chu an tih dan zawng zawng ti tur ten min beisei emaw tih mai turin kan inphar lo chauh te nia. Chuvang chuan Vawinia hian Pathian rinchhantu kan nia, innghahna kan nei a. Chu kan innghahna thuthlung hmanga kan invui hian Mitthi chhungte tan thlamuanna Lalpan a lo thlen tir thin a ni. Chuvang alawm kan sawi zel thin ni tih kha kan sawi leh duh a ni. Le, minute sawm velah sawi zawh ka tum anga nichina kan thu an chhiar kha Jericho kulh an beihna turah Josua'n mi pahnih a tir a, Chu mi pahnih a va tira te chu Rahabi nawhchizuar inah an va thleng a, chuan Jeriko kulh awm dan zawng zawng te va zirin chu in atang chuan an chhuak leh dawn a, an chhuah leh dawnah thutiam thuthlung an nei a, chu thuthlung an nei a chu he min chhuah tirna tukverhah hian La sen i lo khai ang a, an ti a ni. La sen lo khai ang che, an ti a. Chu chu Israel mite khami a enthlatute pahnih khan kha mi Rahabi nawhchizuar inah khan anni chu an lo lut lo tawh maithei. Tin, ral bei tur khan an kal tawh lo maithei. Tute pawh in va kal sela, Israel miten va kal sela, E Rahabi naw chizuar, enthlatute lo humtu, chhan ehim, chhan chhuah mamawhtu e te kha an kiat the turin chhinchhiahna tan la zai sen khai turin thu an thlung a ni. Hian an sawi peng lawk ila, engatinge kha khawchhung enthla tur khan Rahabi naw chizuar inah a lu kher? A chhan chu kha Rahabi naw chi rual kha mi hrang hrangin an dawr thin a, chuvang chuan kha inah an thlen khan e kha mi hrang hrang rawn dawrtute hen atang khan kha Jerikho khaw chanchin kha an hre chiang thei dawn a ni. Chuvang chuan kha mi ina thlen kha fuh berin an hria a ni. A chhan chu mite va zawt a chakatiang a va kal chi kha an ni lo. Chan chu en khat tun ni avangin chutiang ang chuan anni chu tukverhah uai thlak tirin tikhan an tlansawn ta a ni a, khawchhung miten en thla tun lo lut a ni tih an hria a. Chuan nakinah chuan Jeriko kulh chu an va bei dawn ta, an va bei ta a titiang a tawi zawngin chu mi an bei ah chuan an thutiam ang ngei khan Rahabi chuan tukverhah la zai sen a lo khai ta a. Maw tukverh, tukverh chu a tlangpuiin in sir lamah chu chuan Lal Isua Kristan nak a thisen lo chhuak tura a entir tih te pawn a zuk sawi thei awm e. Kha lampang chu zuk sawi kual vak ka tum lo va. Tichuan chu tukverha la zai sen an khaiah khan Amah chauh ni lovin a nu te, a pa te, a unau te, a leichin te lo ko khawm vek turin an ti a. Tichuan, chu Rahabi nawhchizuar chuan chu Israel mi enthlatu tena an chhanchhuah theihna tura thu an tiam chu thuawih takin La zai sen a lo khai ta a, nichina kan chiar ang khan chhan chhuan ni a, Israel mite riah hmun lamah Israel mi chhan chhuaktuten an hruai ta a ni, Lalpa fakin em rawh se. Engvangin nge kha Rahabi naw chu zuar leh a lei chin te kha chumi lamah chuan hruai an nih theih kan tih chuan thuawihna vang a ni. A dang a awm lo maw? Anmahni kha chhanchhuaktu tur ten an hriat theihna turin lazai sen khai tura thupek an ni a. Chumi chu thuhthuawi takin chhanchhuah an mamawh a, Jeriko chu tihchhiat a len dawn a, beih a ni dawn a, chu beihna ta chu chhanchhuah an nih theihna tur chuan lazai sen khai a ngai ni tih an hria a. Chumi an khainah chuan a unaute pawh a hruai lut a, tichuan an zavaiin chhanchhuah an lo ni ta a ni. Chutiang chiah chuan Vawinia hian kan Lalpa Isua Kristan he khawvel hlawmna ka ta hi nakinah min la chhanchhuak dawn a, a hnenah min la hruai dawn a, chumi hruai tur chuan a lo la kal dawn a ni. Chumi ah chuan min hriat a, chutiang mite la zai sen a khai te Israel miten Rabi in tian khiat ang khan vawinia hian kan la zai sen khaina chu Lalpa Isua minga sual ngaihdam nana baptisma kan chan hi a ni. Hallelujah Lalpa fakin maw rawh se. Chutiang chuan kan unau nu Lalram Muanpuii pawh chuan Lalpa Isua mingin la zai sen baptisma chungin a lo khai tawh a. Chuvang chuan vawinia hian nichina a pa na sawi ang khan tui hal em em awm thin kha tui nung lui khawpuiah Lalpan a la tawh dawn a ni. Tui a lam tawh ngai lo vang. Ka pa tui min pe rawh a ti tawh ngai lo vang. Chumi hmuna kal thei tur chuan Lalpa Isua mingin le zai sen khaiin baptisma a lo chang tawh a. Lalpa fa nihna thlarau thianghlim a lo dawng tawh a ni. Chu chu ni vawiin ah hian aw nu leh pa te ah pawh chumi hmang chuan Lalpan A rawn thlamuan a va ropui tehlul em! A ni, vawinia hian kan hmaah hian hmachhawn tur kan nei tih hi kan inhre vek a, kan inzirtir dan a ni a. Lalpa ringtu a thupek zawmtute chu Lalpa hnenah an kal ang a, ringlotute chu hremhmunah an kal dawn a ni tih hi kan Bible-in min zirtir dan a ni a, kan pawm a, kan inzirtir thin. Chumi khaikhinna chu tawp nan kan hmang teh ang. Vanram leh hremhmun inthlauh dan hi. Lalpa nen vanramah chuan thihna a awm leh tawh dawn lo va. Tin, hremhmunah chuan taksa thihna awm dawn lo, thlarau chu Lalpa lakah a thi tawh dawn. Engmah na thi thei lo rau rau kha an chan dinhmun kha a inthlau dawn lutuk. Chutah chuan a tha lam zawk kawng a zawh chuan kan farnu hi a theihna zawng zawng te lo mang. Vawinia pawh ti laiah a Kohhran miten an sawi dan chuan a unau zingah chuan thalaiah pawh tel tam ber an lo hriat chian a lo ni. Chutiang mi chu Vawinia kan thlah liam a ni. Tin, natna te a awm tawh dawn lo a ti. Mahse hremhmun lamah chuan la tuar reng rengin an awm dawn. Tin, an mit ata muttui a hru hul ang a, hremhmun lamah chuan ṭahna, inchhirna, manganna a sawi tur tam tak a awm ang. Chu zawng zawng chu hrehawmna leh manganna pumpelhna tur chuan Lalpa chawng buatsaihtu chuan kawng min hawnsak a, chu kawng a zawh chuan kan farnu hi a lo kal a ni, a khualzin kawng a lo ni. A va awhawm em! Vawinia hian kan tu kan fate hi duhthlan tur kan hmuh ngei ah hian duhthlan tur duhten emaw rawn tawp tar sela enge kan thlan tir ang a tha zawk kan thlan tir ang tiro. Vawinia he khawvel aia tha zawk chu Lalpa hnenin dawn lo ami? Chuvang chuan unanu Lalrammualpuia hian chulam kawng chu lo zawh ta a ni chu mawle. Nu leh pa te tan pawh Lalpa ka lawm e, fanu min pe a, nangman ro min pe a inenah nangin min la sak hle a ti a, Lalpa chawimawi mai tur kan ni tih hi vawinia kan inhria a pawimawh hle tawp nan tak kan sawi duh chu vawinia hian kan sawi tak ang khan kan chavai mai hian kan hausak avang emaw kan fel avang emaw Lalpa nen thleng tur kan ni lo. Lalpa thuawi Rahabi naw chi zuar ten a enthlatute nena thutiam thuthlung A thu awi taka an zawm ang khan chhanchhuah an ni ang khan Vania pawh hian min chhanchhuak theitu Lal Isua Kristan vana lawn dawna a thuchah ropui tak mai hi Lalpa thu hi awi a zawm a, a chu kawng zawh tur chuan Vania kan unau nu kan thlah liam dah hian kan rilru kan ngaihtuahna kan inbuatsaih a pawimawh a ni. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Ka tawngtai anga ka tawngtai zawh kan ding anga ka thlan sa mi thianghlim kalna kawng lui ka zawh in tih hla kan sang a, chumi kan sak zawh chuan Rev. Pi Lalrinawma kan General Superintendent in tawngtai na in kan hun min khar anga chuan thla tur angin kan lang a, thlalakna tel awm chi te kha chu inko buai ngai lovin thlalakna tur hmun hnai lamah kan awm dawn nia ka lo tawngtai ang. I khawngaihna, i zahngaihna thei tawpin kan dil che a, mahse nang chu i thu zawk a, nang chuan kan hma lam hun i hre zawk a, tichuan Lalpa, Lalrammuani hi hetah hian a awm reng i tha ai i ti tawh lo va. Lalpa. I hnenah awm sela a nuam zawk dawn a ni tih hre chiang a, Iang chhungah awm sela a thlamuang zawk dawn a ni tih hre chiang a. Chuan Lalpa, he kan unaute, kan rawngbawltute chhungkuaina an hmangaih tak mai chu i hnenah chawl turin i lo la ta si a. Lalpa, Pawinniah hian a kalsan a nu leh a pa u leh naute Thlamuan la ti chak zel ang che. Ti chak zel ang che. Aw, an fanu duh tak thihna hrang hian nasa zawka i rawng an pawl thil turin Lalpa, midangte zirtirtu an nih thil turin he thihna i malsawm ang che. Hallelujah! I khawngaihna kan rawn ngen e. Chuan Lalpa, i thuchah tawi te kan han sawi te kan hi mal min sawm sak la. Lalpa, i thuthlung thianghlim, i thihna leh thawhlenna leh Lalpa, a phumna leh thawhlenna tawngpuia Lalpa nangmah hminga sual sima sual ngaihdam nana baptisma chana Thlarau Thianghlim chan i hnen kal la a ni tih kan han sawi a, Lalpa, nangin malsawm ang che. I khawngaihna kan rawn ngen che a ni. Hei chauh loh chu kawng a awm lo. Kei hi kawng leh thu tak leh nunna chu ka ni. Keimah kal lo chu tumah pa nen an thleng lo nge tih ka i nen thleng turin nangin min buatsaih ang che. Lalpa, Wendy a in ko kan lo te kan khua a khawp mai. Mahse nangmah min awmpui tih kan hria, Thlarau min awmpui zel la, he chhungkua pui nangin kalsan ngai lo ang che, nangin chenchilh tlat la. Hei a bik takin pa ber pawh sawlai na thawn hmunah sia a hmunah a fanu nen a awm thin kha. Aw pheipui tur a awm tawh dawn lo. Lalpa, a hma hruai sak ang che. A hma hruai sak ang che. A hnenah a cheng tlat. Lalpa. Hallelujah! Nangmah fak zel thei tur che. I khawngaihna kan rawn ngen a ni. Vawnia hian kan farnu kan thlahna hi an lo kal zawng. He thihna atangin i aw kan lo hriat a, i hmel te kan lo hmuh theih turin nang a tharin lo in lar ang che. Kan khawlo kan fel lo rawh min ngaidam la, vawiin tun chauh kan tum tawk lo, naktuk te hun lo kal zel tura he inchhungkhawrah hian Kohhran hoten i hming kan fak a kan chawimawi a Lalpa malsawmna kan tawn thei turin kan farnu thihna in malsawm ang che. Chhandamtu Lalpa Isu i hmingin chung chu kan rawn ti leh che. Amen. Hei kan zain ding ila la kha ka dawn nia. Thihna thlan thim lungngaihthlak tak mai min lo chhuah sak a, boralna ram leng tawh hnu van khua min chantirtu kan Pathian Lal Isua Krista hnenah ropuina leh chawimawina te awm se. Thihna avanga lungngai a tap mek chhungkua leh kohhran ho, mipui lo pungkhawm ho zawng zawng te, Lalpa Isua Krista khawngaihna leh zahngaihna inzavai chungah thleng rawh se. Amen. Bible chuan he thihna hi tah hian a tawp mai lo va, na bak amah ringtute chuan kan nei ni tih tuna ka Pathian thu chhiar tur hian a rawn ti chiang awm e, kan chhiar ang e. Thesalonika bungni chang 13 atanga chang 17 ah chuan, Nimahsela unaute u, midang beiseina reng nei lo te anga in lung ngaih loh nan muhilte chanchin in hriat loh kan duh lo va. Isua thi a tho leh ta tih kan rin si chuan Isua a muhil tawh te chu Pathianin ama rualin a rawn hruai ve bawk ang. Hei Lalpa thuin in hnenah kan sawi a ni. Keini Lalpa lo kal thlenga nunga lo la awm reng ate hian muhil tawh te chu kan lehkhat tawp lo vang tih hi kan chhiar leh lawk ang helai hi. Lalpa ngei chu au thawm nen, van tirhkoh chung nung ber aw nen, Pathian tawtawrawt ri nen, van atangin a lo chhuk dawn si a. Tin, Krista thi tawhte chu an tih hmasa ang a. Chu mi hnuah chuan keini nunga lo la awm reng ate hi boruakah Lalpa hmuak turin anmahni rualin chhum zinga te khian lak chhohin kan awm ang. Chutichuan kumkhuain Lalpa hnenah kan awm tawh ang. Chuvangin heng thu hian min thlam ang tawn rawh u. Pathian thu kan chhiar Lalpan malsawm rawh se. Tawngtai ang a, chuan kan duh tawk mai dawn nia. Hei Lalpa. Vawiin tlaiah kan sawi tawh angin kan nau, kan fanu, thentang kan unau Silal Rammuanpui chu he thlanmualah hian a taksa tlawm lai chu kan lo zat ta der mai. Lalpa tuna i thu kan hmuh ang khan nakinah nang chuan he thlankhur atang ngei hian i la kai tho leh dawn a ni tih kan hria a. Lalpa chutianga chang thei turin Lalpa nangma thuthlungah te a phak ang tawka vuanin a dam lai ni tlak dawn hnaihah phei chuan Lalpa nangmah chauh lo chu belh tur a neih loh zia a hria. Chuvangin Lalpa, he kan farnu kan nau hian i chhandamna chang tura Lalpa a inbuatsaihna leh a kawng zawhah hian Lalpa chak lohna tam tak a neih pawhin vawiinah hian a taksa ruang awm lai ngei hian Lalpa Isu i ngaihdamna kan rawn dil pui e. I van khua leh tui ni turin vawiinah hian Lalpa khawngaih takin a ngel nen thla khawngin lo lawm la, Lalpa hlim taka i hnena awm turin nangin lo buatsaih ang che. A kalsan tak a chhungte lu sun chhung zawng zawng te Lalpa tun mai ni lovin nakin hun zelah thlamuan la, nangmah chauh ṭih leh nangmah chauh bia i thu ang zela awm hi thlamuanna leh Lalpa kan kan thih hnu piahah pawh i hnena kalna a ni tih Lalpa a zir zel a, he thihna hi he chhungkua leh a nghawng apiang tan leh kohhran tan pawh malsawm turin Lalpa i suih hming kan rawn dil e. Amen.